Nimin lam atangin kan tan tawh a, infiahna beiseina a ni a, tuna kan camping emaw crusade pawn ti ila Kristian nih avangin tuar sela zak suh se tih a ni a, Kristian han nih hian tawrh tur hi lo tam khawp mai a, mak dik taka nun a ngai si a, huaisen taka thu dik sawi ngam a ngai si a. I enge nangmah khan han inchik la, pi leh pu atanga Kristian tawh in ni a, Pathian thu pawh hre em em in ni ta a, Kristian nih avang hian enge ka tawrh ve tawh aw tih hi in ngaihtuah tawh em aw? Vawikhat counselling kan neihnaah a mamawh a intia nula pakhat Hemi thu vek hi ka sermon Pathian atanga ka dawn ve hmasak pawl a nia. Tah chuan ka zawt a, engei tawrh ve tawh ka tia, ka va challenge ve deuh nge nge a. Zan khat chu maw ruah sur nasa lutuk a ni hliap nen, thli tleh bawk nen ka han inkhawm ve a, a ti a. Chutiang te chu kan ni em aw Krista neih hlut zia te. Chuvang chuan ka ngaihtuah ta thin a, tihian kan zawt teng he ti zawng hian han zawt ta ila mahni inzawhna. Kristian Mizoram chhungah hei Orissa te India ramah kan hria a, i Nagpur ah ngei LLB ka zuk zir thin a kum 25 kal ta te khan RSS Hindu ho hmunpui a lo nia. Tah te pawh indo dalna te ka hmu thin ve zauh zauh a, biakin Roman ho an tam zawk a, Roman Catholic biakin a tam, Protestant an tlem zawk a Nagpur ah chuan an biakin darthlalang vawm keh sak tih te, an inkhawm lai an dawhkan te, an chairman thutna te, an pastor ah an bishop te an beng thin tih te kha chanchinbu ah te leh mit te khan kan hmu ve zauh zauh a ni mai a. Mizoram chhungah hian hei ka thuken pakhatah hian ka tia, Kristian te hmelma chu Kristian te a ni mai, tawrh tur hi a awm ve tho, Mizoramah hian tawrh tur a awm lo kan han ti a, Kristian nih avang piangthar dik piang pianthar a awm a, piangthar dik tak a awm ve leh a, mak deuh mai ni. I tah chuan i dawt a inhekna te. Chu chu mi piangthar tha Lalpa rawngbawltute hi dik taka rawngbawltute hi dawt a hek hi kan ni tlangpui Lal Isuan in eng a thawl ang a tia a hun lai chuan hreawm duh khawp mai. Chung chu i tuar ve tawh em? Kristian nih avangin a nih leh enge i tawrh ve tawh? Chu ka testimony a ni dawn a kan in challenge dawn a ni. Lal Isua Krista avangin in atangin hnawh chhuah i ni ve tawh em? Ti zawng hian han inzawt leh rawh le. In atanga i chhuahna san chhan pakhat chu kan ruihhlo tih vang. Nu leh pa kan tibuai nasa lutuk a thenawm te nen. Chu Krista, Kristian nih ai chuan kan drugs tih te, kan zu in avangin kan tuar nasa zawk tih a lang chiang nang leh kei erawh chu. Chu chu in englo Kristian nihna khan i lo inchhuang em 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 aw. Chu Kristian nih vang kher a tawrh tur a ni e ni lo ve. Mahse he rinna hi an dik khawp a, an dik khawp anga tinge dodalna thil dik re re chu dodalna a tawk zel. Lal Isua Krista rawn pian atang khan Lal Heroda atang khan do naupang tam tak kum hnih hnuai lam chu an thisen a luang zawih zawih tih te kan hria. A thihna pawh nang leh kei atana thihna pawh thisen a tel a. Tawrhna hlir a ni pawh Lal Isua Krista pawh i Rom tunla i Italy ah te khuan Roman Rom sipai ho in an record lo zia te khan Lal Isua chanchin chu magic thiam a ni a, phar te ti dam a ni he pai man tur a ni tih thleng a record te khan lo la ziak thlap thlap a ni. Dawt muhlum hlir in mahse kum 2000 leh tih hnuah pawh a ring lo mi te zawk keimah te pawn a dodaltu zing a tel ka ni ve tho. Christianity dawt a nih zia leh thawh lehna a awm loh zia thu te hi ka lo a lo support tu ber ber ka ni. Mahse ka nun an khawih danglam chiah mai chu ruih zu vanga ka tawrh aiin Lal Isua nena tawrh a lo nuam zawk tih hi ka hmu chhuak ta a ni. Chu chu ruk tah hian a inti a. Tualthattu a nih vang emaw, rukru a nih vangin emaw tih te kan tuar a, number four leh zu kan han in te hian enge a ken tel thil pakhat pawi a ti lo a ka han dil bawk a, e sawi mawlh rawh a ti a, nupa kan ni a tia kan inhmelhriat tha a, number four an ti dun a, an nupa in. Hlawh pawisa a zo vek tawh a, engtin nge kan tih ang aw kan te kan nupa in kan ngati nge i nupui pawh chu i tih tir reh reh a, a ti a ka rui reng kha ning ve tawh a kha maw ka lo ti ve teng a tia vawi khat vawi hnih kha in chiu ve ta kan addict dun nupa ta alawm le a ti a. In fate an va khawngaih thlak ve ka ti nia te ngawi reng a, a sawi zel a ka ngaithla a mittui a parol kuau a, thianpa te awi ka ti a, min dem a ngem a ti a, dem lo ve, i min ring a min rawn pan a, te kan pawisa kan han nei lo chu ruk ruk ai chuan kan nu in ti hian a ti ta, ka inzuar mai ange inchiuna tur chu a awm ang a ti a, sawi pah pawn a mittui tla zawih zawih mai a ni. Chung te chu ni kan dinhmun chu tiangah chung dinhmunah te chuan in lo ding ve tawh em? Chu Kristian nih avanga tawrh a nih miah lo chu kan duhthlanna sual avang Krista aiin kan nawmsakna kan thlan avangin hei kan thleng a nih hi. In nu chu khawiah nge awm ka ti a, centre pakhatah a awm a, hming te chu lam lo mai la. A nih chu in inthen a maw ti then e tia hrehawm duh khawp mai. Mak hi ka ti ve thlawt ta mai a, a nih chu chu ka ti a, a hnenah pawh tawrhna hlir tawrh khawvel lam chu kan duh loh thil hlir tiraw a thlen ka ti a, i hmangaih ve awm sianga tiraw ka ti a, hmangaih e. Mahse chakna kha chu chuti chung pawha Number four leh zu vangin ti khawpin tenawm takin kan awm phah a. A sualna vak ka hre lo a, Bible hi kan chik chuan thil re re hi a effect a ni a sawi zawk a chu. Engkim tih a thiang a ti tlat alawm. Mahse ruk kan rukin number four kan tih chuan zu kan tih chuan khan i minah ka testimony ka sawi. Number four ti chauh te hi drugs tih kan tleirawl chhuah kan proxivon te gas cylinder hral ni lo. Kei ngei pawh hi a buhfai pu luk luk pawlah ka tel ve tho. Ka pa hian tel packet a lei lawk teuh a, packet thum te hi kan trick hram a ti khan. Khi ka ih kan chhungte chu ni lo a, engkimah harsatna mahnia boral a Pu Zoliana Rawite khi pa ang chiah ka nei a nia. Khing te khian Kristian ka nih hma daihin sanghnih 12 nge 11 khan Bible tract an sem thin kha lo hawn ve rawh. In veng velah khian Blessing Home leh Amro te lo awm a, i lo sem dawn nia nangi hnaih deuh min ti. Ka hawn thla teuh a, kum tam tak ka dah kan tlak chhiat nun chawhma lamah a zing lamah khan ka sawi kan tla chhia chu Sum ka nei tawh si lo va, chu Bible tract ah khan chan ei thuthlung thar a nia. Free tih kha in ziak a, free tih kha marker in ka ziak dum vek a. Bag ah ka thun sauh sauh a, rangva mual ah ka chhuk thlak pui a. In tinah khan kan hralh thla cheng 20 ten cheng taxi te ka phar a. Ei tawngtaina te ka hmang vel a hmun khatah khan ka thianpa peka ania khi Chakma House bulah khian an awm a, kan inkawm ngaih khawp mai a, min lo ti lar ve te kan ti lar lawk ang hei. Kan pahnih phei na ni te phei phei chu khawvelah hian Kristian an awm a, dazat an awm a, dazat ber ka ti a, piangthar em te thar e ka ti ang kha. Kan pahnihin lawk erawh tih dan ka hria, kan kein kan han inzui thla a, kan han hralh thla dun ngat ngat mai a, airport kal tur te a zahthlak a ni tiraw ka thut kha chanchin chu. Mahse kan phar a taxi pu te khan min lo khawngaih, kei lah kan kawmthlang chiah a home awm khi kan inhmel hriat tho a, an bulah te pawh ka inpuan tawh tho a, pawina pakhat mah a awm lo va. Hei Amro Agape Agape hmingin kan ni hei ruai kan hreh dawn a pawisa kan nei lo a min khawngaih reuh ka han ti pek a a ni lah mittui tlaiin min lo support a kan va han daw heh em tikhan min lei sak a tikhan zu in nan kan hmang a. Chu dawt hlir kan nun chu dawt chu nangmah ngei pawh lo inchik ve teh. Krista vang ai ai mahin kan nawmsakna vang hian kan tuar a, kan rum a, kan beidawng a. Chuti chung chuan kan rilru chu la chapo ve em em a. That kan tum si a, that kan that theih nan an ti a. Khawtlang hruaitute I kan nu leh pa te kan unau ten hei TBCC center ah te kan indah a leh center hrang hrang ah te kan dam theih nan kan pian thar hlauh chuan nun thar kan neih theih nan tiin kan han awm ve a. Thununna kha five star hotel anga in treat hi kan la phut deuh deuh zui hi chu kan in enfiah ngai ka ti khawp mai. A hmasa berin kan turah kan seng a, kan thu awi lohna rah. Chuta hnuah centre kan awmna te a in enkawlna ka chu chu, chuti chu a chaw chu chu chu, a chu chu tih ringawtin kan la phun ngam hi chu kan zak thei lo deuh hi ka ti ve tlat. Chuvang chu kan duhthlanna sual avangin hei kan kan that lehna a ni. Kei pawh zana home a min han dah luh zan chu a tuk zingah chuan ka hre ve tho nangin ke kan enge ka tawngkam min lo ngaidam ula I a ke pan tuar bul mai ah ka mu a, lehlam ka va hawi a, lo uak that a, hrehawm hi ka ti ve, ka mittui hi tla zawih zawih. Ka nihna nen ukil ve thin mai, hetlai hmuna awm tur hi ka ni lo, ka nu leh ka pa ka chhuah hunah an chak lovang chu aw ka ti ve alawm. Min rawn kan duh der bawk si lo. Patling kum 32 mi ka nih kha tih lai khan a ni. Chu ka tawrhna chu Pathian thu awi lohna chu tawrhna hlir. Engtin nge ka tal chhuah ve ka tia detox room ah min han dah te kha hrehawm si chaw ka ei thei bawk si lo. Chu chu dinhmunah chuan i awm mek a, hei kei pawh ka tal chhuak tih hi i tal chhuah ve ka duh a ni a. Chuvang chuan ka sawi nawn leh ang thununna reng reng hi a hun lai chuan nuamin a lang lo. Mahse tawpah hi chuan rah tha a chhuah thin kan chhel chuan. Chu chu thudik a ni thudik. Ka awmpui te chuan Kristian i ni ve si lova te min tia nia ka ti a, min han en hrang deuh hlek bawk nen hrehawm ve thin asin. Biak te ka inkhawm a hla pakhat mah ka hre lova, zai ve ta che te min tia hre hleinem ka vawi khat hriatna a ni zel a. Kristian hlabu 20 na te ka vawi khat hriatna a ni zel a, ka hriat ve chhun lah la awm lo zui a, English medium ka luh lai vel a mi. Tikhan bul ka tan ve a, tawngtai turin tantu ah te min han ruat a, kan ding chhuak ve a, keu ris pawp a enga ber pakhat ka chhiar phei. Tin Mari chu a tho a Judai ram khaw pakhat ah kal a, camp kei ai ai a hre zawk lah kha Amen lo ti rual thup kan va han thlarau lo. Tiang khan a kan tih theih kha tlem thin ka ngatinge ka pa te hian Kristian awmna hmunah min dah ka nu leh ka pa te hi ka hmelma an ni te kha ka ti a tikhan kan ngaithla ve kha zingah khan ka sawi nual tawh kan inkhawm program te ka thu ka kawng hi a kham thei bik em em a hetiang hmuna awm tur hi chu ka ni lo. Zu ngawl vei ka ni lo. Mahse ka nun chu chhe vek tawh ka pawm duh lo re re. Hei hi hriat a tha. Mahni dik lohna kan pawm hian Lalpa hnena kan haw leh chiah hian tah chuan Thlarau Thianghlimin min rawn chenchilh thin. Thatna kawng kawng dikah min hruai thin. Chu chu kan hriat a hun tawh khawp mai kan dik lo pawm ngamna hi. Kan nu leh pa te, kan unau te, khawtlang hruaitu ten tia min han dah te pawhin anmahni kha dem tur an awm re re lo. Dem tur chu keimahni kan tihsual vangin ni. Pa hei ka hre chiang em mai Pathian khian ka nang leh kei hi min hrem chak lo re re. Hrehawm tak hian min awmtir chak lo re re mahse kan thu awi lohna re ruihhlo ti chauh kan ni lo. Mahse kan thu awih lohna rah chu chu hei kan seng a. Mahse Pathian hi a tha, a khawngaihna in a la um tlat che, beiseina in i rawn that takin in hawi let anga aw a chhang dawn si che a i tawngtaina. I ti sual tawh te kha chu hei nakinah in sawi chhuak ve anga an nui dur dur anga Lalpan a rawn chei mawi tawh dawn chu sen lar tawh mahse sen duk tawh mahse vur angin i testimony te kha a rawn siam dawn a. I va han chhan chhuak hnem dawn. Heta i awmna ngeiah hian pu te hian an han sawm leh che ka tah chuan mi tam tak i chhan chhuak dawn. Mahse le kan tal chu chu i duh em? I hre reng chu chu a thei a ni tih. Mahse chu i chhuak leng a han ti leh teh. Chhuak leh zu han in leh teh, han in fix leh teh. Tah chuan hi a aia rapthlak zawk kan tawng kan tawng mai ni. Chuvang chuan hi ka vak vai dawn i ti maw? Hawna tur ka nei tawh lo i ti maw? In atanga min hnawh chhuah khan hei sawi leh a ngai thin. Cheng 300 chiah ka nei rual a sur zui. Nang chu i pa leh i nu Kristian an ni eng kohhran pawh ni rawh u. Han piang thar haw teh aw, an neih chhun chhun pawn sangha emaw arsa emaw vawksa emaw an lo leh an lo lawm dawn asin i tih re theih te em em kha. Nu leh pa te tire thei chungin vanram kai ka inring i tih chuan inngaihtuah nawn a hun. Kei a ve te chu ka Kristian ve pa mi fel tak nih ve ka duh asin a ti. Min thut chilh sauh sauh a ka pain i duh thlang rawh min ti. Ka pa chu kan ngaihtuah le hetah hian aw ka sual lai zawng khan min hnawt chhuak se a tha mai tu. Ka home awmna te khan chaw chhumin ka awm ang a tha mai tu. Fel ve ka tum em em a kawng tha ka zawh ve em a. Enge mawni le chu sual a rawn che thin nangmah pawh rawn che dawn chauh mahse chhel lui rawh. Pathian chu vuan tlat rawh hruai dawn che hei tun hmun min thlen thlang rawh min tia. Pa ka fel ve hi hei zu te pawh ka in tawh lo hi a ti a umm ka fapa i nih chuan ka hnam i chhawm tur ka sakhuana i chhawm tur a nih loh chuan kan awm dun thei lo a ti ka pa ni a dam chhung hi dawt ka hrilh a. Ui leh kel thlun be kan nia, tun hnu chuan Lal Isua vai kan inkawm ngaih tawh em em mak lutuk nakinah kan la kal ang a. Kum thum ka nihna ke ka tih kan sak pang nghal a. Keimah avangin pheikhawk hi muza pawh a bun thei lo a, a ke zungpui leh lo hi tian a inchar tlat a, kum khat a office thei lo a. Ka nuin kha tih lai pawn he mihring hi nga tinge lo pian ve ti thaw che a tia. Kan rawn sei lian deuh deuh a tikhan school atanga hnawh chhuah a sual bik hi ka ni hrim hrim. Ka unaute zawng zawng pakhatna pahnihna an ni kei ve a fail tam ber ka nia. Min Saint Paul school atang hian min la hnawt chhuak zui a. Tikhan khan bul ka run a LLB ka zir ve duh ka tia tha tak chuan ka pass a zungawl veiah kan chhuak a chu. Ka zir lai zawngin Kan lehkha LLB hei ukil ho lehkhabu te chu in hmu tawh thin anga chhah pui pui a nia. Ka pa khan admission min tih pui si a, a to zia kha a hria a, min haw san daih tawh sia hostel ah ka awm a. Second hand an zawrh kha ka va hmu chhuak. First hand kha chu sangkhat zanga, sangkhat zahnih man te kha a nia, a hlui te kha chu cheng za ten lei tur a lo awm a. Ka thluak tha tak fel takah khan a rawn awm a, a haw le, zu man a awm dawn e ka ti sauh sauh mai ni. Pa, hei lehkhabu lei leh ka ngai tawh, a ninawm kan tia ka thinrim khalh a, chu chu i ti ve thin. Aw enge pawisa ka nei lo a rawn ti, aw tun hnu hian ka van khawngaih ka pa pawisa nei lo chu puk chawp ten min rawn thawn thin a nia. Chutiang chiah chuan i nu leh i pa hi i ti khawngaih thlak ve thin. Enge engtinge ni ang? Eh chutih chu ka zir lo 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 mai ang, ticket min rawn thawn la, lei ngaihna zir ngaihna a awm lo ni hi te tikhan tun hnuah ka hria puk chawp ten lehkhabu man tura dawt ka han hrilh te kha a rawn thawn a, khang hun laiin phone atangin tian a inthawn zung zung theih si lo, money order a ti khitah post office ah a tar a tarin a han intlar a, chutiang chiah chuan nang pawh i nu leh i pa chawhmeh zuar ten emaw harsa takin pawisa eng lo ve te kha Tiraw, tawngkam mawi lo tak tak ni min a innui dawr dawr ka hman a, khatiang te khan tawrh hawi pawisa min pe rawh ti ten chawi mawi chu ka ha. Vai tawng kan tel ni kha ka lang changkang deuh hlek. Tiang chuan an han te tikhan zu man enge dawt hlir dawt hlir ka hrilh chhiat a, e ngaw rawh ka pa hi a rilru ka ti nasa tawh em mai. Ukil lah chu a zik tluak lovin ka ni ve a, i zu zuar te kit ka ni a chu yma lo kal nge excise lo kal duty fun khat hlawh turin tikhan darkar hnih te ka ding peih a nia. Tiang khawp khan a chang leh rangva mual atangin min thawn haw a taxi risk haw zan khua khua tibuai ka ti ka rilru hian lang a, ka chhuah mai hi a tha ni ka ti thlang rawh tu ngei ti hetlamah ka pa hetlamah ama ngaihah chuan Lal Isua Krista chu boruak a ni. Ka pa chu khawngaih ka sual chung chung pawn min hmangaih em em a, min dawh hram hram tu kha a nia. Mahse hetah le nunna thar min pe tu kha thlan zawk a ngai ka pa ai ngan thlang a nih kha. Harsa ṭak ṭak a ni hna ka nei bawk si lo chu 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 i dinhmun hna i nei lo. Khawi aṭang nge pawisa rawn awm dawn i ti. Tikhan le Faith Promise kan tih ah cheng zathum ka neiin ka chhuak alawm le. Ruah khan sur kher bawk a khami zan kha. Tia kan upa khi upa san chhung an e chawlhmun in rawn kal te chuan ka testimony chhui fak fak thei nia fiah ka ngam teh mai e. Tah chuan an inah kan lut a, enge ni ta zing zinga te suitcase nen ka nu leh ka pa a zan tikhan ka lut a, kan in lam hi ka hawi let duh lo, kan lungchhe lutuk a. Chu chu i tawrh ve ngai si lo. Chuan enge enga ti nge an tia, ka pain min hmu chhuak a ka tia, U Sangmawi khi mi hlim a nia, Hallelujah tia an tap a, kan tap ve ringawt a keipawh ka tah kha chu a chhuak reng. A ṭa vang khan ka ṭap der zawk mah. Ka rilru chu na lutuk. Tikhan ka ngaihtuah a khawiah nge ka kal ang aw te ka ti ve chutiang chiah chuan tunah hian i rilru awm khawiah nge ka kal ang. Mahse le Lalpa min enkawl rawh aw ka ti ve. Min enkawl awm em mai ka ring em mai ka ti. Chutah chuan mak deuh nachina chu Pu Rawihtea chanchin ka hria a fapa hian mak lutukin min rawn phone hlawl a nih chu. Mak lutuk kan inbe khat a ni. Khutah Dubai piah khuan hotel ah a thawk a. I dam nge dam lo tih vel mule a rawn ti a. Thian tep te KG one atanga inkawm kan nihna ah khan ka sawi ka sawi kha ka pa ka ti mual pho ang tih ka hlau si. Kan han bia a enge i va englo hmel i va ngui hmel ve a te kha a rawn ti ah khan ka ka thianpa nia kan hrilh tawp teng min ti mual pho lovang chu. Ka ti a, ka pain min hnawt chhuak daih a, ti a ni maw? Va hnawt chhuak har che ve a rawn ti a, baptisma ka channa te kha a rei tawh sia, chuan pawisa i nei em a rawn ti nghal a, a nei na ti ka rawn thawn ang che, ti a, MST rul lehna tur ka nei lovang. Ka nei ka ka nei dawn lova ti a, sawma pakhat hi thlaruk chuang hna kan buai lutuk a kan zin kual nasa ka rawn thawn thei si lova, aw nangmah hi ka sawma pakhat ni mai rawh se ka rawn thawn vek ang che ti singa min rawn thawn hlawl mai ni chu mamawhna ah tak awmzia chu i rilru put hmang a dik si chuan Pathian lamah kan harsat a phal lo reh reh. Chu chu thu dik a ni. Number four leh zu vanga kan vah vaih hian e, zan khua khua Zodin Square, BSNL office tih te, vawk te len kan tih te, rangva buala kan ta, engmah, engmah, engmah hi rah a chhuak lo re re. Thu dik a ni maw in nui tlat. Dawt ka sawi peih lo ka tih kha. Dawt hi ka sawi nasa lutuk a hmanlaiin kan lei te hi cancer lo hlauh i Lalpa khawngaihna a ni. Tichuan a mak hi ka la ti reng si, amah leh mahni lawka a rawn haw a nia mak ka ti ve khawp mai kei pawn a rawn ti a. Awmna tur ka nei miah lo kan kohhran upa tho pupa te a nia. In thar deuh mai a lo tia, Pathian mi deuh tan a lo hual a. Mak deuh a ni. Kei lah kan han in nasa a la sei deuh chhur hnar a la chawk deuh a la reh lo a effect maw? Piang thar tha tawh lutuk mahse Pathian mi em in ti tur kha chuan ka indah ngam lo. Min lo khawngaih em a tikhan min luah tir a. In thar hlak a ni chu Lal Isua nena chuan loss a awm lo re re hlep hlang. Number four nen chuan loss hlang. Yma khuang ni bawk. Ni lawm ni. Kuk lawlh zela chu zawng chu hnuah yma hi an sual ti leh bawk. Chu inpawm ngam a ngai. Harfim hian ka vak ngun tawh lutuk yma duty te pawh hi ka kal pel yma kan support ange ka kal pel ngun enge thianpa i tih ve dawn an tih pawh hian e hei ka leng kual vel mai mai ka leng thaw veng anih hi min ti a vawi khat chu hmun khatah hian bag ka ak bawk sia e khawiah mawi kala te chaw ka ei a ka thiante inah ka ti e enge hei kumhlui thlah zan te ani sia engemaw kan lo en veng che chu min ti min dap a engmah an hmu lova khawiah mah zu rim ka nam bawk si lo kal rawh le nuam deuhin hmang rawh aw min ti mai mahse Music ri dup dup a play a tlan kual ho hi chu lock up a nih loh chuan kut an tuar fo. Number four ka vawre ti ho phei chuan man duh lutuk. Thianpa OP hi kan zuah lo teng. Ani pawh hi kan rawngbawlin Pathian kan vak dun nasa. Mahni champhai ka champhai em kha chu han ngaidam tawh se ka ti a, khulai kilkhawrah pawh khuan maw la ti thei hrat hrat khawk heng a ni, ani pawh hian a dampui a ni. Kal pakhat nei chian hei min zuina mum kak hi Lalpan a ti hrisel tlat, a tum ve ngang a ni, aw piang hi ni rawh u. Amah chu ngaihsan awm loh, a pian pawh en ula a pian pawh a awm loh lutuk. Lectran pawh hi ding phah hun leh thei. Tiang khawpin Lalpan unau pathar min pe a, ani pawh tiang nun tui hal chiah te kan inzui dun chuan mite pawn tun thlengin min ngaisang lovang. Tiang te chuan i rawng kan bawl ve hra kan haider. Kan tlin lohna chu chu kan pahnih ang nun hi in nei ve thei si a. Chutichuan kan han chhuak chu in thar ka nei a, kan thianpa kha MST chuan kan thianpa pakhat dawheh zet mai khi khi a pian thar lo chuan a turu dawn lutuk, pa fel deuh dawheh deuh a ni a. A lo hrilh a, WhatsApp ah Salima. I son of MN Omar a chu a pa hi Mosolman ruh deuh a nia, kikawr te nen chiah a hnawt chhuak tiin a lo ti dah. Ka ti lo a la ti ngam tur thlengin a va han za a thla khat atang khan miin an hre darh ta. Mahse tanpuina tam tak te kha ka hnar a, mek tiang a ni lo a dawt a nih chu. Tiang a ni lo reh reh hei tha takin ka chhuak alawm hei ka ti a. Pu Valtea hei zaithiam chhuih Thangvala te nupa ten an lo chhiar kha ngati ngei lo sawi lo bawihte an rawn tel khum ah bed sheet nen chauh a tiang cement char a mu chu hnung a pilh duh khawp mai mang chhiat chuan chu chutiang te chuan ka tuar bik ka inti lo reh reh ka testimony nih chu hlep hlang Krista nen a tawrh chu Kristian nih vang a tawrh chu khum te kan nei a mattress te Saint Paul's a Ka luhpui ho te khan tanpui ve hrim hrim ang un tia singkhat sang hnih chuan le school ah principal khan min rawn phone a ka enge eizawnna te i nei awm si lovang a tiraw te nei na ang ka ti bus kan nei a conductor i ni duh em an ti a man nei tawh bawk i han in duh thei kha ka ni tawh si lo in luah man te kha pek a ngai dawn tih ka ni e ka an tia hei van kan nei bawk a naupang i thlah bawk anga tiraw te ni e ka ti tiang khan Eizawnna te rawn awm nghal. Chuvang chuan enge i lungkham chawng zawng aiin in hlu zawk min ti tu. Enga mah lungkham suh u chu chu ka dai tawh a, hemi rawn sawi tur hian Setana hian nasa takin min do dal a ni. Nasa taka maw dawt a phekin rawngbâwl thei lovin ka awm a ni. Zu lo in leh tawh sawn a thlak a te min lo tih a, thlakna tur hmu hawt lova dawt a min lo hmu. Hrehawm asin Kohhrana ka thusawina tur thleng thleng a min lo cancel sak te, a va tenawm ve Mosolman ah let leh daih tawh te min lo ti a. Chutiang te chuan ka lo tuar ve asin. Chuta tang chuan ni. Engtin nge aw ka come back leh ang ka ti chu hun harsa tak tak te hi kan lo tuar thin. Mahse ka tawrh ngamna zela vawiin ni a Lalpan min eng lova thudik chu rawn hai lang leh thin mai. Miin min dem luai luai. Engmah mahni lam min rawn fiah pawh tum si loin ral khat atangin lungin min rawn vawm a. A takin min rawn vawm phei se chuti hlauh. Tiang chu ni tikhan ka ka nun hi ka kal ve zel. Enge eizawnna ah maw i mang an? I suffer leh tur maw mi in nga tan mah maw min lo tih tih kha ni hret atang hian in hlan thar rawh. Rilru dik tak nen Pathian lam hawiin haw rawh. Tah chuan i Lalpan i kal i i dai chin apiang i ram a ni dawn chiang lutuk a. A neitu zawk Lalpan a thlan zawk hi tihian ring rawh ka ti rilru nat thlak ka ti tun hunah hian. Tichuan min chei mawi ve zel a tikhan ka awm a le TV te ka nei mak deuh a nia a lian lutuk a TV ka dawn kha TV nei ngai lo ang mai fahranin ah ka en apiang kha fiah vek mai hian ka hria tiang kha khawvel thil pawn min um hun rei tak hnuah Lalpa ka haw ve chak tawh e ka ti a tin pawisa ah pawh hian a lo rinawm zia chu kan harsat a phal loh zia chu dik takin hna ka thawk a bus conductor ka nia naupang ho school ka thlah a an school bang ka thlah a cheng sang ruk chiah ka hlawh a ni. In luah manah sang thum a kal a, Faith Pathian ramah sang khat leh zanga Faith Promise a kal a, a TV ka neih hnu khan LPS kha ka pawt a, ka tlak chhiat pui. Zahnih sawmnga ka chan kha pek ngei ngei a ngai bawk si kha ngun lai khan quit vek hlawh lak ni a. Mahse chuti chung chuan khatih lai khan khutah chawlhmunah khuan Mosolman tlangval a piang thar an ti ni awm a an ti a. Synod lamin min ko a, Masi lamah khan khan i minah ka sawi zuai tawh a. Tikhan rawngbawla kan kal te hian hei kei chu ka frank a nia, i lawmman te kan lo inpe thin tih te engmah ka hre lo re re. Thu rawn sawi ve rawh hei area meet kan nei dawn te an ti a. Ka haw te ka kalna tur ka nei lova te ka te min rawn hruai a. Tikhan haw haw dawnah kha aw an ti envelope ah hian an dah a, a Pu Zohmingi ka beisei a ni miah lo va nia. A rilru lo ha nge sum vangin rawn ka bawl miah lo hei hi ka testimony ka sawi nih chu. Tikhan sangkhat te sangkhat zanga te ania ka hlawh piah lamah khan Lalpan rawngbawlna mi ngaihah chuan rawngbawlna ropui pawh a ni lo. Ka sawi tawh ni a fiamthu in thlarau bo zawnna mistiri te tiangah te mi inhnuaiah te Speaker ber kha Sangati hi pui lawk kan peng lawk ang e, pui hi ka ti hrim hrim. Hei tah te chuan speaker chu ropui tak takin kan inhmuak a, Sangati ah chuan a inletling a speaker zawk zawk necktie awrh nen mi inhnuaiah rawn inkhawm ro tih an ngai a. Hahthlak deuh a ni. Chuvah chuan non Mizo ah hian in hmang mawlh rawh u, a hlawk thlak a ni. Tiang khan sum te pawh a rawn awm zel a, zawi zawiin ka chhungte thinlung a ti nem a. Theih patawpin chu niminah khan tukin zingah pawh ka sawi thlemna mipa ka ni ve a, thlemna te pawh tam ve. Chu dawta inhekna te rawn awm a, tluk mai te pawh chak awm ve. Chhungkua berin min duh tawh lo bawk a, ho em mai a tih kha ka chak ve. Mahse kei a ho e mai tih leh Mizo pa ho e mai tih chu inang lo hrim hrim. Mizo pa in ho e mai tih chuan a quit vek ho vek. Chiang bik e. Lei lai a ka tia ho e mai a tih chuan laih lo a ni mai. Chiang e sin hnam thlan nihna a ni ka ti. Vai pa in chhawr a dei ka rek a a tih kha chuan ho vak lo a, sap pa in a leave it a tih te pawn Ka tawng hran hran ka thiam zia kha in hre mai ang. Tikhan mahse Mizo pa ho a mai a tih a kui tak tak a tih ngaihna i awm tawh lo reng mai. Tia umm rei tawh lovang. Tikhan kan han ti chho Lalpa ka haw ve chak tawh ka nu leh ka pa hi ka ngai ve tawh em mai. Kan tia tikhan nikum hmasa Christmas khan le kum hnih dawn kan han awm bo ta chu ka pa in tia bus conductor vela ka lo chuang tauh tauh te van naupang te ka thlah a tikhan motor ka khalh tauh tauh te kha danglamna a lo hmu ve aniang ka nunah le ka tum ve bawk Lalpa ka tluk hi phal lul suh aw min khawngaih ve rawh he nun thar hi nuam ka ti em mai ka hlim em mai. Chuvah chuan min hmusittu nangni pawh in chhuah chu in nun hlui rawn chhui rawn chhuitu an awm dawn ho e mai tih tur. Tah chuan i min cheimawitu chu Lalpa ni tia din tlat tur min hmangaihtu min pe tlat. Min hmusittu za min pek chuan Lal Isua vuan tlat lo nangmah tantu sing khat a dah. Chu chu thu dik a ni. Chuvah chu engmah hlauhthaw tur a ni lo va min tikhan ka ti rawn haw tawh rawh min tia kan lawm lutuk kha a. Engtin nge ni dawn? Kan tia tak tak a mi kan tia ka haw tur te kha mumang ram hi ang ka ti. Ngati chu rethei tak han ti ila hausa deuh si khan ka awm a, mahse mahni a han awm rawl chu ka khua te kha har ve thin. Adama chu a khawhar a phal lo a, tha ti lo a, kei a khawhar chu phal khawp mai hei, kum sarih chuang chu phal a ni, ka dil duh tawh lo. Ban tlang mai ang tih hi ka Tiang te chuan i ka unau te ka ngai ve a, ka farnu a thi tawh si a, ka unau a la dam a te ka tih re theih em em te kha duat let ve ka chak tawh lutuk a, ka phak ang tawk tawk in ka unau te pawn min lo ring chiah chuang lo. Mahse hei, le vawiin ni ah chuan le ka tih hram hram na, vawi khat phei chu ka farnu khitah len ve lawk, taxi fare min lo pe ka ti a, i thaw hlek a dang hi dawt i sawi zel zui in leh duh tawh aniang min ti a, khatiang khawp khan chhungte atang pawn tawngkam kha te in dawng dawn, kha kha kan turah seng ania hlep ania tha taka pai mai tur, tawngtai mai tur chuan tah chuan lal min fiahna hi awm thin tak tak ania, i nun hlui avang khan i tuar dawn chauh. Mahse chu tawrhna chu maw a hlawk lutuk. Chuan ka han ka in duh miah lo in chu chak awm. Tikhan nia vawiin nia chuan ka farnu vekin a kalna apiangah Salim an lo ti zel sia. I i unau nu nih hi nuam e an ti ni mai ang Lal Isua nen chuan. Chu nun chu i dai ve ka duh a ni. Eng ang pawh hian chuti khawpa tawngkam chhia In han ngaihtuah let pawn i chawi chawina tur khawp a i lo zah chem chem tawhna, ruk i lo ruk tawhna i number four zu duh vanga mi ina i lo luh kuk kukna tawh avang te emaw enge thil i lo hral avanga police emaw he center i lo thlen thlakna avang te a veng chhunga i lo mualpho tawhna te thil chhungkua ngei atanga rin tawh lohna te khang zawng zawng te kha chu e Lalpa hian a hnehsawh lutuk rilru dik tak puin ama lam hawi mai rawh Lalpa simin ka rawn haw ti rawh chu chu ka ti ve alawm kei Mosolman tlangval thin hian hei min cheimawi ve tlat hi ni lo se khawiah nge hemi thu sawi tur hian tinge thil tel chu awm a ni chu chu i thei ve tlat chu tawrh tur a awm. Kan thil tih avangin safar tur a awm. Lal Davida pawh kan hria tiraw a ui re vang ten a sawi duah lovang Lal Davida nun chu a tura a seng ve char char tho. Mahse Lalpa vuan tlat a hreawmna ah pawh a nun hlui a thil tih sual avang khan tura chu seng. Nang pawh chu chu thu dik a nih zia chu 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 nangmah pawn i seng dawn. Piantharna hi a nuam zek zawk miah lo. A kha thin, a hrehawm thin a chang chuan mittui tlakna tur a awm thin kan Mizoram kawng ang mai. Ri bawp bawp a changin a mam phei pur a, mahni lunglei ram tharah te lo siam eih suh u ka tih kha pulpit atangin Kraws kawng dik tak chhinchhiahna ka ti tlat. Mam pur a changin khuar em em a hleuhna tham khawp a khuar te tiang kha ni. Tah te chuan i la tuar dawn chauh. Hmanlai chuan number four, aw kan inah pawh ruk a rawn ru tawh, hmanni ah pawh kan dawrah min bum tawh tiang chumi chuan a chhu zui dawn chiang lutuk chauh le. Mahse lei bula ding chu Lalpa lo. Chu chuan a chei mawi dawn che, chu chuan a hruai dawn che. In inah haw leh rawh. In khawtlangah i len tawh lohna, haw an phal tawh lohna te, Lalpan a hruai lut dawn zel che chu ka mualphona, ka hmingchhiat tawhna te min hruai let leh a ni. Hei Zarkawtah ka kal dawn, ka hmingchhiat mualphona nasa lutukah hei thakur deuh, zak deuhin ka kal leh dawn thu ka han sawi dawn. Chung hmunah te chuan min hruai leh thin. Rin ngam a ngai ta chu kan dam leh thin. Chu chu Lalpa chu nghak rawh. I ke za, i ruh za te, eng eng nge rawn awm tur ka hre lo, khawsik te, zu khawsik te. Tiraw zu khawsik hi mak ve ngawt mai kan peng leh lawk. Blanket sin ila lum bawk si, tlaw thla ila vawt bawk si. Mak ve deuh ni sual hnathawh hi. Chutiang chiah chuan chungte chuan a rawn la um dawn, a harsa dawn. Mahse ti ve rawh. Tawngtai nasat a ngai. Chu chu ni i tluk leh thin na chhan chu home centre ah hian i awm nasa tawh. I chhuak a that ve chu i tum thin mahse i zik tluak lo leh thin. Awmzia chu nangmah atangin taimakna a awm lo. Tah chuan a ti, Petera lehkhathawn pahnihna ah chuan ani chumi avang tak chuan taimak reng reng chhuahin inrinna ah chuan thatna telh ula, in thatna ah chuan hriatna telh ula, in hriatna ah chuan insumna telh ula, Insumna ah chuan chhelna telh ula a ti. Chu chhelna ah chuan nichina ka sawi Trinity ka tih kha Kohhran bel tlat, Bible chhiar taimak, tawngtai, kan tawngtai khan lawmthu kan sawi piah lamah la mi kan thiante bula thuruk kan hrilh ang kan lawm lohna zawng zawng kha Lalpa hnenah hian hrilh pawp pawp mai tur. Ngatinge ti hian min siam tih tur. Salima hi vawi kha min rawn vawrh chhuah na chan pakhat chu ka tuai leh patil sermon vang kha a ni. Rilru tha in ka sawi a ka aupui zel dawn. Lungawi loh na apiang a ti nge kei te pawh hi kan sawi duh lawk ka fuih duh cheu tlat. Tawngkam ni lo hmang meng tumah an lo haw suh u kan hming koh dan a ni tlat sia. A pa lo chu ti ila tawngkam na aniang a kan koh dan ang takin tuai a ni. Tha takin ka enkawl a engtin nge an lo tih thin che ka tia. Kemah te pawh ka lut ve thin. Mahse an rawn ding a, nangni tuai leh patil mai mai te hi min tia, kei chu Pathian thu hi ka awih tawh lo, ka duh tawh lo, ka hel a ti tlat. Mahse chutiang tur a ni lo, lo kal rawh ka tia, min en rawh ka ti. Enge a tia, Ulim ka inti pa sauh sauh dawn ka piang thar ve tan an tia. I pa tak tak ang maw kan inthia? Nia, a ti ka awih lo khawm. Mahse ka lawm a tumna kha hetiang reng chuan demin mi an lo sawi an lo tih thin che u ka tia. Chu chu pian sualna a ni reng reng hleinem het atanga rawn kal tawh Pathianah hian vui awl deuh a ni. Kei te pawh le ka chu min en rawh ka ti min en vang vang a, enge ti hei ding rawh. I e, high school ka nih lai chuan ka nu Mizo a ni tih chu ka hria a, vaia vai chhia te hi min ti reng a, nat takin ka zak ru thin lutuk a, local teh te hi min te ka tukhumah te hian min beng lawlh lawlh zel a, min hmusit em em thin a mite hian hrehawm hi ka ti ve thin ka ti a. Chuan a hnu daihah high school kan luh in tah chuan ka lo kal naupang a ka ni ka la hrethiam lo va, Thakthing kawnga ka haw te hi naupang a ta chuan enge ni engtin nge hriat ang? Mizo ka ni nge vai thlah ka ni tih pawh ka inhre hleinem naupang a ve mai kha ka ni. Mahse zurui ka tawh te khan min kuk lawlh lawlh chang te kha a awm ve thin a ni. Hlauthawng reng reng school ban te hi ka huphur ve a, tikhan high school ka luh chuan a confirm ta, ka thianpa te an han insual a, ka thianpa khan a hneh lo lutuk a, va cho sual bawk nen, ka khawngaih khan ka va pui vak a, kei pawn ka va hneh pawh ni chuang lo, kil tinah khan ka tlu ve tho, vai chhia mai mai min rawn cho le ti ta, kha khan a rawn confirm ta a ni, chu ka nihna ka pawm duh lo. Ka va kal ta, ka nu bulah hian ka haw a, nu vai a mi kan ni a te ka nuin an ṭam hi lo hi ka e ni e a ti a. A mang an thlak duh khawp mai. Lo in Mizo emaw tiin ka lo ni char char a. Tiang chiah chuan kan tuai leh pa til tih te pawh hetah Eden huan bawhchhiatna avangin nu leh pa te pawh puh tur a ni chuang lo. Hemi genetic science pawn a rawn proof tawh a. Mahse keini kan society ah chuan kan vulh dan hi a dik hek lo. Lal Isua Krista thu kan hrilh tur a ni a, mahse an rilruna zawngin kan ti a, chu chu a ni hremhmunah kan thawn keimahni zawk hian. Tah chuan hei tha takin hmangaih taka lo tih mai awm. Ka van nei lawm Lalpan ka nunna chelh a ni lo se kha mitlai kha chuan thi daih ka chak, mithuna kha keimah tawkah kan hmuhsit ve nen. Kan class ah te khan a vai original ti zawk teng, nu leh pa vai. A ti duh ta tu kha ka lo la ni zui deuh deuh a, ka lo inhai ve khawp mai. Kha inhaina a awm thin. Tah chuan i tle tun hnuah hian lungawina nun ka neihna chhan tak chu ka home a ka awm thleng pawh khan chu inkil tawihna ka nei, hrehawm ka ti ve lutuk. Ei leh in an bula ka thut te pawh khan rilru ka harh fim tawh bawk nen khan i mahse tam a hmangaih tak khan ka bula mite khan min enkawl bawk a, then Kha chuan inthlahrung suh aw, ei bawrh bawrh rawh te khan min te min duat em em a. Tiang khan, tia kan kal zel a, i vawiin ni kan kal thui zel chu umm ka ti a. A lawmawm zia chu ka nihna kan pawm ngam zia chu lungawina. He tlamah chu Sangati lamah khan min hmang a duh ang tawkin vai tawngin kan sermon a. He tlamah lo kal rawn te Mizo tawngin pai eih lovin kan sermon leh thei a. Sap tawngin rawn sawi rawh an ti a, sap tawngin ka ah sap thla em em chu ka ni lo nangin ka sawi tuma chu khatah khan ka inngaihtuah Sangati inkhawm atang ka haw kha Lalpana duh tak hmangaih taka min siam ka nih hi tih ka ti. Chumi nun chu inneih ka duh a ni. Inhuatna lam Krista ah hian dam fimkhur famkimna dam famkimna a awm tak tak. Chumi avang chuan Lalpa hnena in haw hi ka duh. Ngatinge Lalpa ti hian le min chhan a ngai. Chu tukina ka sawi kha kan rilru in thiam lo min chan tir lo chuan Pathian ah kan huai a ni ti tlat. Chuvang chuan in kan dinhmun avang hian i dik alawm tunah hian Lalpa hnenah haw tawp tur. Han chhuah chhal nga tinge ti hian tah chuan chhanna kan hmu thin a, lungawina kan hmu thin a. Chu chu ni han ngaihtuah chuan Pathian chu a fair lo kan tih avang ten ni. Chu avang chuan khami lungawi lohna khan le Kristian nih vanga tawrh ai chuan ho em ei tiang hi ka ni a, tiang hi ka ni tho tho tih tih vangin kan duh thu thuin kan nung ta a, kan hnung tawlh zel a, kan hnung tawlh zel a kha kan dinhmun chu. Rawn come back leh rawh Lalpa kut chu rawn vuan rawh a hmangaih zi hmu. Kei pawh ka lawm takin ni vawiin ni hian i lawm tak tak maw te lawm tak tak e. Lalpan hmangaih taka min siam ka ni tih hi ka pawm ngam tawh a, chu ka inpawm ngamna chuan ka lo zo lo deuh a ni mai. Ka lo vai lo deuh a ni mai. Emaw duh duhin min ti rawh se Lalpan min hmangaih tih ka pawm tlat. Min hmusit tu tu chu Lalpa hi an hmusit ka ti ngam a ni. Chumi nun chu in nei ka duh a ni. Pathian that zia hi tem ve rawh u. Harsa tak beidawn taka in lo awm kha Lalpa hnenah ruh lang ang bawrh bawrh lo kei pawh ka ang bawrh bawrh alawm. Ngawi rengin a lang thin mahse chhanna kan hmu thin. Chumi lungawina avangin number four te kan lungawi lohna avangin chu chu kan ti thin a, chu chu enge rah chu hei duh lohna kan awm thup. Tui vawt pawh duh duh hunah kan in thei lo khatiang ang chiah khan. Mahse tunah hian Lalpa hian chhuah zalen chauh in tuar hnem tawh emai. Chu ka testimony atang ringawt pawn hei thawnthu a ni si lo a, thu dik a ni si a, beiseina a ni hming ka rawn pek tun camping hi. Beiseina lo nei thar leh tawh rawh u. A tawk tawh e police man nih te, a tawk tawh e nu leh pa kan tih rethei te i nu leh pa te i khawngaih let tawh ang u. Kan sawi sa hlum mai dawn kan tawngkam na ten harsa taka sum an lo thawh chhuah te kha i khawngaih lova mi nu leh pa chu. Chu chu a tawk tawh a ni, duh tawk tawh ngu, inchhung bungrua kan tih chhiat te, kan hralh ruk avang ten enge kan tawrh lock up home kan duh lohna a awm. Tiang chauh chu ka ti kan chhuak leh a, mutbu pawh a nei lo, fridge bawm ruak carton bawm chhunga riah mai mai tih te hi ka hmu thin a, ka rilru a lo na ve thin. Chuvang chuan a tawk tawh mahni kan intira thei lutuk, kan lungawi lohna, kan thinrimna kha tawk tawh rawh se. Lalpa hnena i haw tawng u, a hun tawh a ni. Inngaihtuah chiangin rilru fim takin han ngaihtuah rawh, vuina reng reng tur hi i nei lo hrim hrim. Chuvang chuan Lal Isua neih chu hlimna kan tih thin hi tah hian kan hlim, han sawi chiang teh teh a sawi chiang thei bawk si lo. Hetah hian a ruk hian kan hlim a, lungawi na i awm ngawih ngawih mahni inpawmna. Chumi chu ni kan rethei em? Chumi chu ni rual aw a ngai tawh bawk si lo va. Chumi nun chu in rawn rap chhin teh u le. Aw i thenawmpa center tam tak i thianpa te, i unau te emaw tuma rawn kawm ve rawh an ti anga, rawn sermon ve teh thu rawn sawi rawh tih. He ram ti dam theitu chu nangmah. In khawtlang hmingchhe tawh tak kha ti hming tha leh theitu chu nangmah. In inchhungkhur kha in in kha dap in pawh ni teh mahse Pathian ṭih mi in chu e a dan a dang nge nge hrin chu chu a ni. Hmanlai chuan chutiang mi chu a ni hrin a, tunah chuan mi piangthar Krista neitu a ni. Ti Kristian a nih vangin a tuar ngam ve ta tih kha. Chu chu inneih ka duh a ni a tawk tawk kan ke kan piang sual zo. Kan hnar te tawk a, kan thin a chhia a, kan positive a, hri tha lo eng eng nge kan tuar a, chu chu chauh chu Satan-a'n min pe. Lal Isua Krista chuan thinlung damna, thlarau damna, taksa damna min pek a duh tehlul nen keimahni zawk hian kan hmar leh thin. Chuvang chuan i duh tawk tawh ang u, inkhawngaih tawh, inhmangaih tawh ang u mahni. Mahni infiah theuh ang u khawiah nge kan kal sual, enge ka tihsual, enge ka thinurna. Chu zawng zawng chu dah tha in a bul bul i tan tha leng u. Kan sual te sen lar angin sen tawh mah se mualpho hle tawh mah la hming tak tak ka nun atang hian en rawh u. Keimah min ngaisang rawh u ka ti lo, Lalpa hnathawh keimah hi en rawh u. Ngaihsan tlak ka ni miah lo, mihring atangin min teh ru ka fel vek. Mahse ka chhel ngam ve na, ka rin ngam na Pathian hi ka hmu a, min kan leng dun a ni. Fam, min kawm chiang ula famkim lohna tam takin hmang. Mahse ka ka Lalpa hi ka vuan lui ve tlat a vawiin ni ka thleng a ni. Ho Lalpa hnena i haw tawng u, i duh tawk tawng u. Kawng tha i zawng u. Nakinah he center hian a la mamawh let dawn che. Rawngbawlna tur a tam. Phun nawi tawh lovin tun hun hi ka tan hun lawmawm a ni. Hrehawm deuh mahse, a course te lo rei deuh mahse, mahni duhthuin awm lo mah ila ka tan a tha a ni. Lal Davida'n a lo tih kha, tih hrehawma ka awm kha ka tan a lo tha a ni tih kha i thuruat te ka zir theih nan a ti. Khami chiah kha ni he hmun atang hian a thuawi zir chhuak ula, chhel zir chhuak rawh u. Mizoramin a mamawh che u, In inchhungkhurin a mamawh cheu a, a tawk tawh Audi, a tawk tawh number four, a tawk tawh vawrh, a tawk tawh zu, tawk tawh rawh se mahni inzawrh te, tawk tawh kan thinrimna i duh tawk tawh ang u. Lalpa hnenah i haw tawh ang he ram, he hnam hi lo dam leh rawh se. Nangmah kha lo dam rawh, lo dam mawlh teh Lal Isua nen. Ka thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Pu MJ Varte kha tawngtai turin ka sawm ang a, chuan Chairman kutah hun kan hlan dawn nia.